Dam leh tlang khatah bung 23 na ziaktu V Zothansanga Amos-a pa. Tlai lam ni tla tur pawh khawthlang lamah a inkhai sen rum tawh a, sava chi hrang hrang te pawh zan lama an tawmhimna tur hual lawkin an inthlawh pel sang sang reng a. Ral khatah sakhi a hu pap pap bawk a, Buanhmun lal Zangura leh a tlangval rual te pawhin Vangpui ramri an dai lut ta. Kawrte kam hmun zawl rem tha lai an thlen chuan an pasal tha Aithanga chu ding chatin a chhehvel ram awm dan te chik taka a thlir kual hnu chuan a silai chu tungin helaiah hian riah buk kan sual ang. Vaibel te zu chawl ila pasal tha Vunga leh Ruaia, Hmuaka leh Thangzika ten zanriah chawhmeh tur zawng se midangin riah buk kan sual ang an ti loh loh a. Tlangval te chu innghatin a then chuan vaibel an phawrh nghal sang sang a. Ram ar khuan al alna lam thlek ho pah chuan Lalzangura chuan a silai sawh hauh hauhin, Ruali pa, vanglai a va ngaihawm ve mawle. Heng lai lui dung te hi ka thian, ka ai hnah phah pui, vangpui mihrang chal thanga te nen hrumzial ral kan umna hmun a nih hi. Khawnge kan pasal tha te hnung zuiin zanriah hmeh tur kan thli thlai ve teh ang. Ka cheng rang pawh a tui ek zo tak ngial dawn e. Tiin a sahmim ip te chu a kin a ding chhuak hluai a. Lalpa ber a din takah chuan zanriah chawhmeh tur zawng tur ho chu an silai puin an tho ta sang sang a. Tlangval rual te pawh riah buk chak buaipui tur chuan an tho sung sung a. A thenin riah buk thing tur fawmin tarpilu leh ram hrui lo zawng tawk an awm bawk a. Lal fanu Ngurtei mit lak tum rilru nen an tho thang a tha hlawm kher mai. Pasal tha Aithanga chuan an tlangval te kal a phal lohna buk chhak kawi chu kawkin, Lal fanu, khilaiah khian han inchiah dai rawh khai. Ka lo veng dawn che nia. Vangpui pasal tha in i thlan tui hrukna hmai rang te kha a lo hmu hlauh dah ange. An ti chu nui ar ar chunga an pasal tha chum taih taih pah chuan ka pa aia zah loh dan hi Vangpui valte lung kan kuai zo ve nang tia nui ar arin inbual tur chuan an buk chhak li chu a pan nghal a. An pasal thain a thlang kawia a ven avangin tuman an hmu dawn chuang lo tih hriain a Sailo lal fanu saruak mawi lutuk khuhtu silfen te chu muang changin a hlip riai riai a. A nau tram tlei phir kawh lah mai te chu hmuh loh hlauin a chung thing zar thehlei te chu chek tlak tlakin awmhmun siam remin an vir chung a. Tun an hmuh ring lo mah se a puan bih phelh dawn meuh chuan tim deuhin tui chu a dai te te a. A kawng chen a dai hnu chuan a puan bih chu kuai thlain a bul lung chungah chuan a dah a. Kaikuang leh nghate ho mit a va tlai thung dawn si em? An ram chhunga silai vawi hnih puak khawk raih raih an hria chu Buan hmun ho riah buk sualna lui mawng lam a ram chhuak thli thlai pah a, ram chhuak a inkulh mek Vangpui pasal tha Thankhuma leh a naute an riah buk kawta sanghal sa chan mek te thin a vit nghal zak mai. Pasal tha Thankhuma chuan a kut sathi kaia ipte pui a hruk mawlh mawlh pah chuan Zathanga leh Awia In theih ang angin lo buaipui ula, midang khan in silai en fel ru le. Tiin silai rikna lam an chhak ngaw ni tla turin a la chhun en ruih lam chu meng dur khui chung chuan a thlir vung vung a. Mahni ram chan a lungawi zo lo ho chu i va chap char nghal law law teh ang aw. Awi a, nangni silai fung khat hi lo kawl ula, silai ri a nasat viau a, thut muan ar khuan hun awm vel thleng a kan lo let lo a nih chuan Khaw lam panin rang takin in lo chhuak nghal nal nal dawn nia. Lo phili buai lo ula, thawm erawh chu in lo dim deuh dawn nia. Tiru leh Hriauva, Vangpui khaw pawi sawi pawi zia i va hriat tir ang u hmiang. Tih pah chuan hma lam pan chuan a kal nghal vut a. Hriauva leh a naute panga chuan mitmeng tur ngat chung chuan an zui ve nghal zat a. Buanhmun pasal tha zanriah hmeh tur zawnga chhuak te pawh Vangpui ram lam, Vawngthlangaw an tih lamah her lutin, Pasaltha vunga bengfing tak chuan an piah mai kawr ruama sa innawr ngek that that thawm chu hriain a ding chat a. An Lalpa Zangura chu mit mai zauvin, Hmahruai tur chuan a hui nghal zauh a. Lalzangura pawh chuan a pasaltha rilru chu hrethiamin kiai sak chung chuan a silai chu a chengkau bak chung chuan an hmalam pan chuan a kun phei nghal dan dan a. Rei lo te ah chuan silai puak nghal durin sanghal ngek thawt chuan a zui nghal a. Sanghal chi ai tlan darh huk chu Lalzangura hnung chiah a kal pasaltha vunga silai chu puak ve nghal thuaiin a thlang kawr lama sanghal lum ri rum rum chuan a zui nghal a. Sanghal dangte an kah hman loha an tlan bo zawh takah chuan an sakah te chian tur chuan fimkhur takin an chhuak tham tham a. An lalpa kah chu ral en mai pawn a thi chiang tih hriat taka a thal huang vang chuan vunga kah zawk chu a lum thlakna kawr atang chuan an chhui ta rih zawk a. Kawrte kam ko innghahna bulah chuan thi si lo, che chhuak thei tawh si lo chuan a lo thaw hruih hruih a. An lal zangur a ngenna angin pasal tha vunga chuan a hnuk chhah nan a silai chu a kap puak leh dur a, sanghal pawh chu a zal ta nghal a. Kawngte a chhengchhiat nawm loh avangin zawn chhuak lova chanchilh mai tha an ti a. Thangzika leh Ruaian chempui nen an thut chilh nghal a, hmuak a, Vunga leh Lalzangura te chu pakhat zawk bel chiang tur chuan an chho zui ve nghal a. Lalzangura kah zawk chu a lo lianin a chal tha kher mai. A pawrim chhuah loh nan a serh bawr chu Hmuaka chuan a hlep vat a. Pasaltha Vunga chuan an lal chu en dauh dauh chungin, Lalpa, buk lam a hla lem lo bawk a, lo han chawl hahdam la. Midang rawn thlen hmain a theih ang ang kan lo buaipui ange, an tih chuan Zangura pawh chuan hrethiam takin a pasal tha thu chu zawmin bu nghat nghat chung chuan buk lam pana chhuah chu a rual ve nghal a. Vangpui pasal tha Thankhuma chuan thinrim thinlung so bulh bulh chung chuan a hma lawka an ram chhunga duhtha la sa rawn kap tute tawng lang lang thawm chu hriain a ipte pui chu sawi remin a chempui chu Phawrh awl tura a fawng ti lawr vauin a silai cheng chu a kau rap a. A thawm hriatna lam atanga kawr hnar lam pana mi pakhat liam tur phe zauh chu a hmu zui zat a. A naute chu zaizira hui hnaiin kan chhak lam lui hnar panin pakhat a chho chiah a, an riah buk lama thiante pun tur a nih hmel a. Engzat nge an nih kan hriat loh avangin chian phawt a tha e. Thiau nangin fimkhur takin zui la. Buk nghak engzat nge awm tih te hriat han tum la. Chet thawh erawh han tum lo la. Lo en thla tawp mai rawh. Keinin khawi khua nge an nih tih hriat kan lo tum ange. An ti sur sur a. Thuawi leh thawm dim tak chuan Thiaua pawh chu a liam zui zat a. Rei vak loah chuan a mizui pawh chu a hmu thuai a. A upa tawh hmel riau a hriain mak a ti hle mai. Amaherawh chu lui dung an zawh, lungpui chung vela a sawt kai zung zung a hmuh chuan pasal tha naran lo tak a nih a ring nghal a. Kawi an chhuak leh chiah, an khaw hovin chakawk ruam an tih. Lui kam zawl tha takah chuan riah buk lo intlar put leh Tlangval rual lo tei suau suau leh ei rawngbawlna mei lo thut chilh thup a hmuh chuan mak tiin a ka hau mai le. An khaw run tum an ni mai angem? A ngaih a tha lo tawp mai le. En mai pawn 30 tha lam chu an ni ngei mai si. A mizuiin tlangval ho bula eng emaw a sawi zo chu An ipte pui ak sung sungin a zat ve dawn chu lui mawng lam pan tum chuan an ri lung lung hlawm a. A thiante a hrilh vat loh chuan thil pawi a thleng thei tih hriain rang takin a kalna hnuah chuan a liam zui leh nghal a. Pasaltha Thankhama chuan a naute chu hrilh ru sur surin pali chiah saw an nih hmel e. Heta tangin ngun takin lo thli thlai ula ka va be chhin ange. Tih pah chuan inring tawk tak leh za map lo chuan buan hmun pasal tha te sachanna lam chu a pan ta chhek chhek mai a. Kha, in va hlawhtling awm ve. Khawi lam atanga rawn ram chhuak nge in nih le? An ti thut chu an sachan chawl thapin an rawn thlir thap hlawm a. Kan hlawhtling a ni mai ang chu. Zanriah hmeh khawp chu hei kan lo inlangah ve der mai. Tia tha taka pasal tha vungan a lo chhang chu melh vung vungin, Helai ram hi lal tawn phunga khua vangpui ram valh chhung a ni a, in hre lo nge in rawn pal lui zawk ni le? Dam dup si, pal zam chi hauh si loh chuan Thankhuma chuan an zawt leh chu Buanhmun pasal tha vunga chu rawn nui chhuakin. In lalpa u Buanhmun lal Zangura khua te kan ni e. In khua rawn kal tum kan ni a, lal leh a fanu leh upa te an tel ve avangin kan ban zo ta lo va, chhak deuhah khian riah buk kan sual a, zanriah hmeh zawnga chhuak kan ni e. An tih chuan Pasalṭha Thankhuma chu thaw huaiin a rawn pen chhuak a. A khai a, kan lo inlawm dan a va fuh lo ve mawle. Min hrethiam a niang chu. Tunlai chu ram chhungah thik thu kan tih chhiat zual lai a ni a, chu Lal Zangura a rawn tel vei tia law. Hmuh a va chak awm ve le, an ti dam thlup mai a. Buan hmun lam pawh an thaw huai mai. Thankhuma chuan a naute chu au chhuakin sa te chu an chanpui ta zung zung a. Pasalṭha Ṭhiava thaw hlap hlap a, a thil hmuh te an hotupa hrilh tum a rawn thlengin chutia sa an lo chan ho laih laih mai an hmuh chuan mak a ti kher mai. Pasalṭha Thankhuma chuan lo hmu vatin a lo au a, thil awmzia te an hrilh chuan a thaw a veng ta huai a. Reilo te ah chuan buan hmun tlangval te chu an chhak lam atang chuan an rawn kuk ta rai rai a. Lo chhawn ve vatin buan hmun tlangval rual sa zawn tur te chu an rawn thleng chawp chilh zui zat a. An ni pawn an thil rawn hmuh chu mak an ti ve tho mai. An pasaltha vunga chuan thil awmzia a lo hrilh ve sawk sawk a. Pasaltha Thankhuma chuan buk lama an naute an ngaihthat loh hlauvin A naute ho chu an riah buk lama lo zuk chhuk a, an thiante lo zu pui tur chuan a ti a. Buanhmun riah buk lama chhoh ve zawk a duh a ni. Herhpui mipui muala pungkhawm te chu zanlai ar khuan that that lai chuan mahni in panin an ṭin sung sung a. Pasalṭha te leh val upa leh khawnbawl te erawh Lal inah an lut kawi leh zawk thung. Charpui pasalṭha ngur vuana leh a naute chu pasalṭha Hrangsata te inah thleng turin an ti a. Lalin a sawm ve avangin pasalṭha ngur vuana chu Lal inah chuan lut kawi vein a naute pahnih chu pasalṭha Hrangsata fapa Hrangkhuman a hruai haw thung a. Lalin chhungah chuan a tuk lama Sakei aih dan tur te, Lal fapa Saingura duhsakna thu te, Chalkunga te thian dun chet dan te, hmun liam mi an hren te chungchang leh an milu hawn buaipui dan tur te sawiin an ri luih luih a. A tuk awm ni kham a ni tho nen. Lalpa char zu kuaiin an lu ruh pawh a ring sawt hle mai. Upa lam lungleng fal deuh chuan hniam chhel chhawla hla la in tui um sawh dap dap in an thle nghalh nghalh hlawm a. Chalkunga leh a thiante pawh Lal fapa Saingura hovin luhka lerah Zubela tuitling eng kuk mai chhawp in Saikah Lal fanu Saingengi, Buanhmun Lal fanu Ngurtei te indem tawn in an ri laih laih bawk a. Charpui pasal tha ngur vuana erawh a rilru a dah fim kar thung a, Lal inchhung kil khata a nau Thankhuma mungal mai chu a thlir leh zauh zauh thin a, a ngaihtuahna a kal thui kher mai. An mitang ni si Lal ina zalen taka a awm tlat mai chu mak a ti a ni. Vangpui dai ral vengte chuan An lam pana pasal tha tih hriat tak mai, naupang pawba hlan chunga silai pu vauh mai leh a hnunga nunau inphur bawr luk mai lo kal hnak hnak te chu hmuhin a ngaihna an hre lo kher mai. Mut puan ak bawr lak chungin pa pakhat hi fei leh silai kengin a hnung berah chuan a rawn kal bawk a. Ral vengte chuan an silai chu inring tak chunga lek kawhin an lo nghak thap a. An hma lawk hmun fai lai an rawn thlen chuan Vangpui ral veng zinga mi kiam lova chuan ring leng lawngin, Tute nge in nih a? Khawi lam pan tum nge in nih? An ti fiak thak a. Chu aw fiak thak mai an hre thut chu nunau te chu thlabar takin an inkuah khawm nghal chial a. Nu ber phei chu a khur deuh hlak hlak a. Raltlan kan ni e. Himna zawngin Vangpui lal, lal tawn phunga belh kan rilru ka ni. Hlauhawm kan ni lo ve. Tia chhanna an hriat chu Vangpui ral veng rawl thar ho chu an in en he haw hlawm a. An phan chang ber kiam lova bawk chuan in ral thuam te kha in awmna ah khan dah ula rawn kal hnai rawh u an ti ve leh lo a. Thuawih takin chu thupek chu zawmin An silai, chempui leh fei te chu dahin an rawn kal hma a. Fimkhur a ngaih avangin min hrethiam dawn nia. Lo thu hahdam ula Lal hnenah thu kan han thlen ve phawt ange. Kan Lalpa hian amah beltute leh Mamawhtute a hnar ngai lo a nia, thlamuang takin lo nghak phawt teh u, an tih zawh chuan rawlthar pakhat chu khaw lam pan chuan a liam nghal zat a. Khual pasaltha pahnihte chuan an fimkhur dan leh an tawngkam hawihhawm tak si an hmuh a, an hriat chuan an belh tum khua chu an na mai dawn lo a hriain tifuh inti tak chuan an khi dun deuh sak a. Pakhat zawk hi Kharzawl lal Lalmangthanga'n rilru na tak leh zak taka a siam Thankima kha niin pakhat hi a u pasal Kharzawl pasal tha Laithanga a ni. Nunaute hi Thankima nu leh a nau hmeichhe tleirawl pahnih leh a u Pianthangi leh a fate an ni thung. Khuangchawi thla khawthiang nuam tak hnuaiah chuan tlangchhip hmun rem taka invalh Laltawn phunga lalna tlang Vangpui khua chu khawthlir kham atang chuan a lang pe ut mai a. Chu khua ral khat atang pawha nawm hmel tak mai chu thlen vat vat chakin buan hmun val rual te chuan an chawlhna lungpui atang chuan vaibel pak khu vut vut chungin an thlir vang vang hlawm a. An piah deuha an lal Zangura leh a fanu hmeltha leh ngaihno beihna a khat ngur tei te, An khualkai pasaltha Aithanga leh an upa, a vanglaia pasaltha tawh khir em em thin, upa Tuahkhama te chu an thu bial laih bawk a. Ramri lui kawng chhova khuang chawi thla tur nisa tawrh vanga biang tai tek mai, a bahsam chhawl leng uai siau siauva khawthlir kham thlifim thawiin an chhem dam sawng sawng hmel chu hmuhnawm tiin tlangval rual te chuan an mit an len awl lo va. Ngurtei pawh chuan a himna leh innghahna, a pa pasal tha leh an tlangvalte chu ngaisang leh ngaina takin biang sum khuar kek kek a nuih let sei seiin a ngam tlak zual te chu an au ve loh loh thin a. A thinlung ngaihtuahna tak erawh a di chal kunga lenna tlang ral khat a pe iar mai lamah chuan a leng vawn vawn thung. Tu mala luh lohna a thinlung hmangaihna kawngkhar kar hawngtu Vangpui pasaltha Chalkunga lenna tlang an lut dawn a ni a, a phur em em rualin a huphurh deuh bawk si. Midang tha zawk khaw hmunah lo hungin a lo hrechang tawh lo mai anga tih mai mai te ngaihtuah niap niapin a tha te chu a khur ru deuh der der hian a hria a. A pa Lalzangura pawh Vangpui tlang an hmu leh meuh chu Nun hlui lamah a kir vawn vawn mai. A pa ropui vang lai te, a pa pasal tha ro thap rual pialral lama fai saringa nuam taka khawsa der der tawh tura hring lam hnutiang chhawn ta ho te, a pa Lalzaidam leh rorel thiam, mite ngainat em em thin leh a nu Lalfanu ni chunga nun tlawm em em mai, mi chhe ber pawhin nel taka an kawm bawrh bawrh theih. Mite harsatna hriatpuia tanpui hreh ngai lotute leh amah hrual hrattu pasal tha ro thap, chhak lam hrum zial pasal tha te pawhin zah leh ṭih taka a hming an lam ṭhin. Pasal tha suak thanga te a rilrua rawn inlar zut zut hlawmin a meng hnuai deuh raih a. Chutih laiin pasal tha Aithanga rilru erawh Vangpui pasal tha te nena ral bawh ho leh tawh chakin Vangpui tlang chu a thlir daih thung a. Tuibur hmuam da vel an kal leh hnu chuan Vangpui kawt chhuah an inbat kai tawh mai dawn a. Khawtlai tak tak hmaa khaw chhung dai luh hman ngei tha an tih avangin Lalzangura chuan a silai tun chu puin, Kan thlan te a dai tlang tawng chu maw? Kal zai i rel tawng u hmiang? an tih chuan in ak sung sungin Vangpui lam pan chuan buan hmun val rual ram mu tur te chu phur takin an in awi chhuak leh ta mup mup a. Vangpui ral ven buk atanga an lal hnena thu thlen tura kal rawl thar viak tha tak Zaruala pawh nghak hlel taka amah lo nghak thap tu Kharzawl atanga Vangpui lal belh tum Thankima te lo nghahna an ral ven buk hnuai thelh hun mai chu thaw la halh halh chunga rawn thlengin an ral venna a phan chang ber kiam lo chu rawn panin an bek bawrh sar sar a. Chutah kiam lova chuan aw thian kharh kharh a inti thupui fun tak chuan kan lal fel leh rorel thiam lal tawnphunga chuan amah mamawh leh mang anga beltute a hnar ngai lo ka tih kha. Tikhan thlamuang takin kal tawh u khai. Vangpui khua in thleng ta. Tuman an ti buai tawh lovang che u. A'n ti ve leh khauh khauh a. Chutah a naute chu mitmei zauhin ralveng pahnih Taia leh Zika chu rawn pen chhuakin Taia zawk chuan, Pute u, min hrethiam ula, hmanna tur a awm chuang lo va. In ralthuamte hi khawchhung thleng chu kan lo ken chhawk ang che u. Tirui kal ang u hmiang, tih pah chuan Thankima te silai leh fei vel chu a khawm nghal a. Taia chuan silai pakhat zawk put pah chuan nu ber thul phurh chu a inchhuan lawp a, khawchhung pan chuan an inzui ta thliah thliah a. Kharzawl pasal tha Laithanga chu ngaihtuah ding hmel taka kalin a bu nghat nghat a. Vangpui tlangvalte inkaihhruai dan fel zia leh inrin tawk zia a hmuh chuan an khawbelh tur chu tifuh intiin phur takin a pen seuh seuh ta mai a. Vangpui khawchhung chu nau rual chawchhum hun velah chuan lutin lo lampang an awl chhoh tawh hlawm avangin Vangpui khawchhung chu in awm an tam bawk nen mahni kawt kai leh luhka ler atang te chuan mak tih hmel takin an lo thlir dauh dauh hlawm a. A then chinchang hriat chak deuh te chuan an zui zel bawk a. Mikhual hmeichhe tleirawl pahnihte chu zakin an kun chalh a. Pasal tha lai thang erawh danglamna eih nei lo chuan ngeiawm si lo, nge ngalh si chuan a pen tho tho a. Mualpui rem laia lal inseipui mai lo bawk thlur lam chu pan zelin Laltuala silu phan leh Hranghrual ngul inphun dan vel atangte chuan khawsa tliah an ni lovang tih chu a chiang kher mai. Pasal tha lai thangan mak a tih leh hnung lam a hawi zauh phah tawk tawkna chu eng dang ni lovin Zawlbuk kawta naupang thing nawi fawm rual vel tlangval hovin ral beih zirtira an lo au hulh hulh chu a ni. Tlangaupa chuan lal luh ka ler atanga lo thlir vung vungin inchhung lamah chuan a lut ta nul a. Lal sum hmun atang chuan Taia chuan lal in lawi luh chu an dil lauh lauh a. Tlangaupa chuan lo chhawn thuaiin Lal inchhungah chuan an inawi lut ta a. Chanchin kim changte an inhrilh hnu chuan Lal Tawnphunga chu bu nghut nghutin a khua leh tui atan a pawmin thlamuang taka awm tur chuan a hnem ta duam duam a. In tur vel an inpuah fel hma chuan Upa Chuhthanga leh Upa Thangṭhiaua te lo fin rih turin an ti ta a ni. Lalin atanga pem thar te an chhuak fel awr tih chuan Vangpui chhim lam kawt chhuah ral veng Zaluta chu hmanhmawh taka Lal in lam pan chuan mual veng thler pheiah chuan rawn inchhir phei hlawk hlawkin mipuite pawh an ral khelin an tang deuh hru hlawm a. Mahse a hmutute a nuih so danah chuan boruak chhe lam thlen tur a nih an rin chiah loh nen chinchang hriat tum chuan an zui nghal dul dul hlawm a. Lal inchhung a luh hnu lawk chuan tlangaupa chuan luh ka lerah darkhuang rawn chawi chhuakin an chum tu vu nghal hlur hlur a. A hria apiang chuan lal in rawn pan khawmin a thenin an ralthuam te an rawn hawl chhuak bawk a. Lal tawnphunga chu rawn chhuak tho thovin a upa te chuan an rawn thlawp zui zat a. Lal chuan ban phar chhuakin mipuite reh thup hnu chuan Khua leh tui duh tak te u, boruak tha lam a ni e. Ngaihngam takin awm rawh u khai. Hei khar zawl laka chemhar kan lakna turah kan sir a dinga ral min bawhpui tur. Ka unaupa Buanhmun Lal Zangura leh a pasal tha rual ten kan vang khua an rawn lawi lut dawn a, Kharpui zawl ral ven bukah an chawl mek a ni. Anmahni lo lawm nan a thei thei ten kawt chhuah i lo va hmuak ang u aw. An ti loh loh mai a, chu ve leh mipuite chu haw haw hluah hluahin kawt chhuah lamah chuan an liam nghal sung sung a. Herhpui Lalmual chu an sapui aihna ruai hrehna ningnawi seng felin fatu rual chu an phe sang sang a. Nula tlangval leh naupang rualte chu Herhpui tlang thengthaw nuam tak phul hmun champo maiah chuan tlai ni nem duai hnuaiah chuan an leng suau suau a. Chu hun thawl remchang chu chuhin Lalin chhunga an mi man, hliampui tuar an kawl, Kharzawl pasal tha Thankama luhka leh ra thu ran mai chu a u ngur vuana chuan pan tham thamin, Kha ma mai tha maw? an ti phut a. Thankhama pawh a aw hriat than tak a u ngur vuana aw a hre thut chu a phu ve zawk mai. Inherin a u charpui pasal tha ngei mai an hmu chu a lungchhiat rualin a thla a muang huai huai mai. Zawi te te a inbe sap sapin a thil tawn dan zawng zawng chu a hrilh mawlh mawlh a. Ngurvuana chuan, Hetia i lei do te ang chhunga hliam tuar leh nghala i awm hi ka kalsan thei dawn lo che a. Tharum hmang tal pawn chhuahpui che kan tum pawh aniang chu, an ti sap a. Thankhama chuan lu thing mat matin, Ni lo ve, tharum chu ni lul lo ve. Tuna ka awm dan hi chu ka chan tawk a ni a, ka vui lo ve. Vui chu sawi loh, Herhpui lal leh upa pasal tha te leh vangpui pasal tha te chungah hian lawmthu sawi ka ba zawk a ni. Zep thu awm lo. Vangpui ho phei hi chuan ka lu la dawn pawh ni se, phun nawi lovin ka dawh ngei ang. An khaw pawi sawi turin kan che chhuak a, an tlangval pawi sawi lo te lu kan lak hnuah hetia min la nun duh te hi a mak zawk asin. Tiin a u chu a hnial ta tlat mai. Chutah khar zawla an lal Mangthangan a en dan zawng zawng, hmun hlauhawm apianga hma a tawn tir dan te, hlimni leh kut pui vang thla inchawimawi ni velah engah an ngaih loh dan te chu hrilh vekin a nu te remchang a lak chhuah a pem bopui a tum thin dan te chu a hrilh ta zek a. Pasaltha ngur vuana pawn a nau tlangval tuai tir te tawrh dan zawng zawng an hriat chuan a mitmeng chu zim satin a tihrawl te chu a insang mar ṭalh ṭalh a. Kharzawl lal in an lawi luh ṭuma a mizia te a ngaihtuah let vang vang chuan lal ver ther tak nia an lo rin kha a ring sual lo tih a hrechhuak chiang hle. Thankhama kokia hmer salh pah chuan ka nau duh tak Ka lo thlah thlam rei deuh che a ni maw? Thlamuang takin awm tawh rawh khai. Keima'n i nu te chu ka lo hruai chhuak ang. Ka kawng dal ngam an awm a nih chuan lo dal tum rawh se, a ti rum ta al mai a. Chutia an tih chu Lalkawmchar upa in kawta hmeichhe rak that chuan a ti tawp hmak a. Chalkunga chu a thiante hovin tlang lama leng khawthawng tura an sawm chu Chhuan lam siamin a phatsan a, fatu te ei nawi senghawi vel chu puih pahin pasal tha hrang sata chu a ti pi pui malh malh a. Chutih lai chuan zing tuk thuan ei kham lai vela herhpui khua rawn lut, tat pui, in 300 tha lam, Lalsai Thangpuia khaw pasal tha chhuan vawr Zakhuma leh a naute zupui birh hnem deuh lukai tawh chu an rawl a ring sawt kher mai. Tun hma deuha an chhiah khua thin Herpui khuaah hi chuan han kalh ngam an awm rih lo bawk nen, an tawngkam pawh tual chhung mi tana ngaihthlak hrehawm tak tak a awm zauh zauh reng mai. Herpui khaw pasal tha leh tlangval tam zawk hi chuan Zakhuma thinchhiat zia leh nunrawn zia an hriat chian tawh avangin an hlat ru hrat hrat thin reng a ni. Pasal tha Zakhuma hawi chhuak chuan Upa Khuala fanu Nula tuai nalh tak mai khumi leng chhuak tur rawn chhuak an hmuh chu a mipatna a chhuak ta tlat mai le. Chu nula no nalh tak mai khumi kalna tur dal chuan a lo ding kawi chhur mai a. Khumin hel an tum chu a nau pakhat chuan lo manin Zakhuma lamah chuan a nam phei dawr a. Zakhuman a lo kuah bet chut chu nula chu hlauin a ṭe that that a. Tal chhuah tum chuan an inleng fat fat a. Ngawi hle hle la, awm tha mai mai teh. Tuman an rawn chhan ngam chuang lawng che. Vawiin tlai atang hian ka nula i ni dawn. Tih leh inchhunga pawm luh chu a tum ta mai a. Nula thla bar thinrim chuan a hmaiah chuan a seh sak ta vak mai a. Zakhuma thinrim chuan a theh thla hnawk a. Ben tuma a kut a lek chiah chu kut tha chak tak mai hian a banah rawn manin tualah chuan a theh tlu nghal nawk mai a. Zakhum a rawn hawi chhuak leh mitmeng chu a rapthlak kher mai. Rawn thawh chhuah ṭuih ṭuih pah chuan, Herpui tlangval i ni lo a ni maw, tlangval? Pasalṭha Zakhuma hi i la hre ve lo a ni maw? Ka hrethiam ang che. Ka kawngah hian lo ding suh. Ka chhawnin a hem ang che. An ti khur khur a. A hma a tlangval tuai tir ding zan mai chuan a mit takah melh kal chung chuan, Hmeichhe kut thlak ching chhawn hem chu a nat pawh ka ring lem lo ve. I hming chu min hrilh a, ka hre ve chiah a, ka hloh phah ta vak chuang lo che a nih dawn hi a, an ti chu Zakhuma thin a so ta bulh mai le. A naute zinga mi Thiauva chem ah lai chu phawrh sakin Zakhuma chuan Chalkunga chu a melh tur nghut mai a. Herpui pasalṭha Hrangsata pawhin a chempui chu phawrhin Chalkunga bulah chuan a rawn theh phei ve nghal a. Chulai vela lo awm hnai fatu ho leh Herpui pa ho chuan Chalkunga chu an ngaihtuah kher mai. Tatpui pasalṭha rothap leh hruanghrauna tak Zakhuma inbeih thiam zia leh a nun rawn zia an hre fur hlawm si a. Ṭhelh ngam lah an ni awm der si lo. An pasalṭha Hrangsata erawh chuan eng he hua ngai lovin a har mei bula tlangval ho thing chhehkhawmah chuan thu in a vai bel a paksan niap niap thung a. An val upa Khuanga erawhin a ruka naupang tirin Chalkunga thiante tlang leng chu a lo koh tir thung a. Ani pawhin hmanhmawh taka a silai lain inring takin Rualipa kai ṭenah chuan silai nen a thu vung a. An thawm hriain Lal Luhka lerah chuan Lal leh upa te leh Vangpui mihrang pasalṭha Ngurbawnga te, Mangchina te chu an rawn ding chhuak ṭhap bawk a. Ngurbawnga chuan Lalpa Lianphunga chu bek bawrh sur surin Lal chu a bu nghut nghut a. Ngurbawnga chu Lal inchhunga lut vutin a rawn chhuak leh chuan Lalpa silai tle hlurh chu a rawn pu chhuak a. Luhka lerah chuan a zen chu a sawh nghal mawlh mawlh a. Zakhuma chuan, Tatpui lal, Saithangpuia pasaltha Zakhuma pawisawi chu thihna a ni. I lu hian Tatpui khawsa lam a mawi khawp ang. Tih pah chuan chempui vilik vulh vulh chuan a sawt tho tho a. Chalkunga chuan khi sak chung chuan, I vo pung chu a na hle mai maw? Hmeichhe tan chuan hlauh loh chi i lo nih loh hi a ti thei dawn a, i inhria nih chuan tawng tawng lo khan che mai mai teh. An zawn hawna tur che kawng a thim lutuk ange, an ti ve leh sap a. Chu chuan pasal tha thei chung chuang inti Zakhuma thin butut a kaihthawh belh chiang kher mai. Rang lutuka chempui vai chhuah leh Chalkunga lama zuan dawk zawk chu a rual a. Rilru fim ker kawr a, a hmachhawn pa che zia lo melh rantu Chalkunga chu lo kun hniam zawkin a chunga chempui thawt fua rual chuan a chem phek lam chuan Zakhuma khup bawk chu a hem sak bur mai a. Zakhuma chu ṭe thawtin a hma lam chu a bawh pai rawk rawk a. Chalkunga chuan, Kan tatpui pasalṭha chu a va ṭe nasa ve, vun chhia pawh a la pilh loh kha. Khatiang ten lu i hlawh chhuak zo nang le? An ti leh zauh chu. Zakhuma chu thinrim au tuar chung chuan a chempui chu a rawn vai chhuak pawp pawp a. Chalkunga chuan mawi tak tak a lo thle zung zungin a remchang hmuh chhunah a chem chu an chhuah ve leh zauh thin a. Na em em awm lo mah se Zakhuma chu hmun hrang hrangah a thi pheng phung tawh mai. Pasaltha Hrangsat a tirh naupangin Dengvunga te chanchin an hrilh chiah chu an nula lenpuite hriatthiamna ngenin Ṭothli haw ang maiin herhpui tlang aṭang chuan thinrimna thinlung so bulh bulh nen chuan khawchhung lam pan chuan vangpui mihrangte chu an tlan khu thla rum rum a. An thlen ina an ralthuam te chu la kawiin Lalmual lamah chuan an dawk phei ta pur pur hlawm a. Tatpui pasalṭha Zakhuma Herpui an thlen tir atanga zu bel thut chilh chawt chu a tha a zuai sawt kher mai. A rilru pawh a harh fim sawtin a hun hnuhnung a thleng ve dawn ta nge ni tih a hai lo. Pialral kawng zawh tir mek tu a hmachhawn tlangval chu eng kawngah mah a khan lo tih a hre chiangin Herpui an lo dai lut ta kher kher chu pawi a ti ru vawng vawng tawh mai. Mahse khawkhat pasal tha Khual thang ve ngat a nia, tlawm a inpek hmingchhiat ai chuan thi erawh a hreh hauh lo thung. A nun khawchhuah theih nan theih tawpin a bei tur a ni tih a rilru sangmarin fimkhur leh zual chuan ṭan hmun chhep remin inring takin a chempui chu a vilik zauh zauh a. Chutah Chalkunga'n a ṭhiante rawn thleng thar a sir melh zauh lai chu chuhin amah pawhin a awih loh tur khawp a rang chuan Chalkunga nghawng zawna a chempui chhuah pah chuan a zuan zawk mai a. Mahse, a lu ri bur leh thim mup a arsi leng chuai chu hriain a chempui tla ri bawl pawh chu a hre chiang kher mai. A awp rawp rual chuan Chalkunga'n zak kau meuh a A chempui a tin uaih chu hmuhin zing vawn zawl zawh tura inringin a mit chu a chhing ta ringawt a. A nghawng a chempui hriamin a rawn deh chuan mur chuaiin trim sung sung chung chuan harsa ti tak chuan a khi sak a. Thi turin a inpeih tih entir nan a nghawng chu a dawh rem ve sak a. A nghawnga chempui hriam tak chu inla sawnin, Pasalṭha, tho rawh le, thah kher che hi ṭul ka ti lo ve. Tiri an hria chu mak a ti kher mai. Meng chhuak duar duarin Chalkunga chu a melh chho va. Chalkunga chuan a hma a tatpui pasalṭha chu chau tawhin beidawnna rilru a pu tawh tih a hria a. A rilru put hmang leh a awm dan chuan thah a phu tih pawh a hria. Mahse amah rawn ti buai a nih loh piah lamah an hma lawkah indona hau tak a hmachhawn dawn a ni a, leido khaw dang lo neih belh leh chu a rip lutuk dawnin a hria a. A nun a siam that theih phah hlauh beiseiin thah kher loh chu a tum ta zawk a ni. Dengvunga te ralthuam nena rawn thleng chu a mit sir chuan hmu zauhin, A thla pawh a muang huai a, chutah a tumpui pa chempui rawn thlawk thut chu lo thle zawkin a kiu chu vei chhuak zawkin Zakhuma bekah chuan a innghat bur mai a. Zakhuma awp rawp nghawng chu a chempui chuan chuk tuah nghal ranin thi tawh tur a inngai, thi erawh la hreh ve tak Zakhuma chu mak tiin a la meng ka deuh ho mai a. Tho ta che, pasal tha, i nun siam that nan hun ka pe che a nih hi. Tiria chuan inthing harh nawkin a beng tuai vut vut chung chuan a tho ta ṭuih ṭuih a. A za em em rualin mak a tiin a lawm kher mai. A dinhmun ṭha zawkah amah hi ding ta se a chet dan tur a hai mawlh si lo. A hma avangpui pasal tha tuai tir te mai Chalkunga chu a en chiang a, thinrim hmel pawh a pu duh der si lo nen a zah in a ngaisang thar kher mai. A lo chapo ve na thin leh chak lo zawk te laka a lo intih ropui thin na te chu a hma a pasal tha naupang te hma ah chuan a tlawm chiang kher mai. A nun a lo hman tawh dan zawng zawng dan a inchhir leh zak ngawih ngawih chung chuan Tlawm leh zah lam lang tawh lo chuan Chalkunga hmaah chuan ṭhingṭhi leh rupin, Pasal ṭha, ka lawm e. Tuna min nun ai mah chuan ka nun dan ṭhin bawlhhlawh tak te siam ṭha leh thei tura hun ṭha min pe leh ka nun min thlak thleng hi ka lawm em em a ni. Tiin a pasal ṭhatna chak lo zawk te laka inluling ṭhin chu a inlulin khum ṭhin te humhim tawh ṭhin turin huaisenna Pasal tha nun ze thar nen rilru hlim veng vengin a ding chhuak ta ṭuih ṭuih a. Chalkunga chuan a lawmawm e. Mahse, i nula tihbuai lakah leh Herpui Lalpa lakah ngaihdam i dil ve tur a ni. Kan pahnih karah chuan engkim a fel vek e. Tichung chuan Herpui pasal tha hrang sata chu panin a chempui chu a pe a. Pasal tha dengvunga thinrim la reh lo chu meng nu phat a. Chempui lek chhuakin Chalkunga te inbeihna tualah chuan a rawn pen chhuak chat chat a. Aw rum el awl fiak deuh thak hian, In hotupa inpekna kha pawm lo in awm em? Pawmpui ve lo, tlawm ngai ru riau in awm chuan rawn chhuak ve ru le. Tiin Tatpui ho awmna lam chu a melh tur nghat mai a. An ngawih deuh thap hnu chuan Tatpui pasal tha, Zakhuma thachhang dawltu ber Thangṭhiauva chu rawn pen chhuakin, Kan pawmpui tlang e. Kan thiam lo a ni e, min hrethiam teh u khai. Tia rawn nui sangin Dengvunga chu a thlir vang vang a. Dengvunga pawh inbeng daiin, A lawmawm e. Tiin a inher leh nghauh a. Luhka tlang sang atanga hmuhnawm ti tak mai lo thlir thap tu Herpui lal leh upa te chu inchhungah lutin Chalkunga te inbeih dan leh Chalkunga thil tih dan te chu ngaisang taka sawiin Tawng an inchuh laih laih hlawm a. An bula vangpui pasal tha thu ve ngur bawnga leh mang china te tan chuan ngaihthlak a nuam kher mai. Reilo teah chuan herpui pasal tha hrang sat a, lal in lawi luh dilna aw an hriat chuan reh thapin tlangau pa chuan a va chhawn a. Hrang sata chu tatpui pasal tha Zakhuma chuan a rawn zui lut a. An rawn luh chhan te an sawi a, an thil tihsual vanga Zakhuma ngaihdam dilna te an ngaihthlak hnu chuan Herpui Lal Lianphunga chu ngawi vung vungin, A ni berin a ngaihdam theih che chuan kei pawn ka ngaidam a che. Mahse tun hnuah khawchhungah buaina i siam tawh tur a ni lo. Tin, zan te a ni dawn a, buaina dang te i siam zui tawh dawn lo a nih chuan Zanin chu kan tlangval te zawl buk in ṭawm thei ang, a ti a. Pasal ṭha hrang sat a melh zui rulin. An ralthuam te erawh in kawl sak rih dawn nia. Khua an chhuahsan dawnah in pe leh dawn nia. Ti zuiin an zu inchhawp chu tlangaupa thlit tirin a pasaltha leh Zakhuma chu a intir ve a. Tatpui pasaltha Zakhuma pawh a lawm kher mai. Lalpa, ka lawm kher mai. Ka chunga ngil neihna i lantir hi ka hre reng ang. I khaw tan hian hnawk sakin ka awm ngai tawh lo vang a, harsatna in neih hunah in tan din ka inhuam reng ang, tiin lawmthu a sawi mawlh mawlh a. A nula tih buai khumi pa Upa Khuala pawh chu ngaihdam dilin, Upa Khuala pawh chuan pawm sakin lawm takin lal in chhuahsanin Upa Khuala fanu khumi ngaihdam dil leh tur chuan Pasalṭha Hrangsata chu zak tak chung chuan a zui hnu hnu a. Vangpui Lalmual chu a rik hian a ri hulh hulh a, Buanhmun tlangval rual leh a hmuaktu Vangpui mipuite chu inpawh taka inthut pawlh nghukin Vangpui nula chhuan vawr ho chuan tuium leh fenthlir nen tuisik an sem zung zung a. Buanhmun tlangval nula mi deuhte chu inkheuh ru zauh zauhin Zan lama rim tur thlangin Vangpui nula tuisem te chu an lo thli thlai uluk nasa mai bawk a. Vangpui nula thenkhat tual chhunga tui tla lutuk lo te lah khualval te hip beh tum tak chuan tui pek pah a an kun zawng te chuan an nau tram tlei phir thai mai te chu an han ti lang uar deuh salh a. Khualval te ngaih la tur tawkin an han vei nuih sai rawl nen. Thlawi thar lam deuh ho lahin chelh beh theih an awm dah law maw tiin saisu bul ang maia vawng nalh tuai pur mai an mal no nalh tak tak te chu an han pen sau zual deuh nen. Chulai hmun chu hmeichhiat mipatna rim hi a nam rum rum thei hial a ni. An khaw tana beitu tur an duhsak ve a ni mai a, tu han dem theih va ni bik suh. Vangpui val upa ten thlenna tur an han puang loh loh a, Thlen in tur ten an lo kai hrang nghal zel a, thlen in fuh deuh leh mikhual nei fuh in ti deuh te chu a ruk in an hlim ru veng veng mai a ni. Vangpui tlang nuam leh lungdawh lam a rim viau ta ve ngei ang le. Thlenna tur an tih fel zawh chuan thlen in tur te zui chuan buan hmun val te chu an in pu liam ta sung sung a. Chhunzawm leh zel tur a ni e.